Hello ka lo lawm leh a che u hei tunah hianin ahh tualbungah kan awm a ihh christmas Aizawl ah kan hmang a kum thar hmang turin tualbung kan chho a ni leh tawh in a chuan tunah hianin ka awmna hmun hi in hre thei em le fu hmunah ka awm a ni maw fu. Umm kan her dawn vawiin chu nuam dawn khawp mai hei kan thianpa te huanah umm fu huanah kan awm a chuanin ahh kurtai te kan siam dawn a ni nuam dawn teh mai nia khutah khuanin khu a thlangah fu kan la dawn a. Chuanin hetah hian hei an her tawh sana te a awm a, a zau khawp mai a, tuna han la turin kan kal mek a ni. Min lo thlir a, min lo en sak leh turin kan sawm leh che u ni. Tlemin a paw deuh a ni hi maw aw tikhan ka rawn la zel ang. Lo ah i kal hian huan a i kal hian i inhnawih sen lutuk te min lo ti thin a mahse maw camera ah hianin chutiang in a takah a sen lutuk miah lo nia a lang a lang colourful vawt zel ania aw chuvang mai mai nih kha chutiang in ka inhnawih vul viau bik lo nia neu hrethiam ve mai ro mahse hmelchhe lutuk a ka tia tih kha ka duh bik lo nia kan kal thla mek zel e. Aw tunah han fusa turin kan kal a hei la khuih theih pawn lo ngah mai awi a tha lutuk hei la khuih thei vek a nih hi hei hi umm a tam lutuk saw sawtah te pawh sawn maw hei a rah hei pineapple a nih hi la khuih thei tam lutuk hei hetlai te pawh. Umm hei khutah thlangah khuan balhla hmun a awm bawk a aw aw khu khutah khuan kan pa leh a thianpa an kal a a nuam dangdai ve thin khawp mai hetia ahh han kal hi nuam thei khawp mai si a ni umm in va kal chak ve nuam asin. Aw tunah hianin hei kan pa in umm a la vel mek a nih hi aw e zei ve lutuk thiam ve lutuk mai umm a met tiraw umm hei hi nakinah kan her ang a kurtai ah kurtai tha tak tui takah khan a lo chhuak dawn a ni a thlum tui ve em kinah tikhan a raw tawk in ei ang u her hmain ka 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 engtinge ka fuap ve duh aw. Oi khu a tam tawh mai. Hei u te ah kan la ve ang tunah. A nei tupa. A ni chu zei hawi lutuk tawh a thiam lutuk. E e. Aw aw. In pa ai ka zei a. A thiam ve viau khi saw a ni pawh tih ve vak saw. Umm va han tui dawn em. Aw hei tunah hianin kan ei tur min siam sak mek a nih hi te hian a tui khawp ang a thlum tui khawp ang. A thur suk te a awm ve tho ni maw? A no deuh chu. E e a la puitling hma a thlum tak tak hma nih chu tiraw. A ler lampang hi thur deuh tlangpui a maw? Aw. Hale. A a lian em ai u te a chung ami kha. E ti tawp khan maw? Um hei kan ei dawn nih maw? E hei an te lang e. Um. U te an kau che. Min au mi. Um. Oi a tui tuk a tui tuk a thlum lutuk hei tui a tui tawh tawp. An siah chawt chawt mai a umm a kui khauh mai. Tui khawp mai. Ei zo thei dawn mi nangmah ken kha. Kan her dawn mi a. Ah. Okay. Le. A chak a nia aw. Balh teuh rawh. An tang khawp mai. Naupang ho hian an nawr chak lutuk hetah hian khu a lo her ngar a aw a lo a lo dah lut ngar ngar a chuan a hnuaiah khuan a in filter nghal deh zel a ni khulai khu chiang deuhin nakinah ka lo la ang. Hei ah tah khuan a in filter nghal zel a ni awii aw heta hi hei a rawn chhuah dan a nia umm tah hian bucket ah an dah lut nghal zel a ni. Aw saw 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 a hah khawp mai lu te pawh hai ve deuh thei nih hi dawn a. A nih leh hemi hersa ah hi tih nawn a ngai tawh lo tawp a mi? Duhthusam in a in her fuh fe nghal ni maw? Aw hei hei hi Aizawl ah chuan a khawl in tian an ti mai thin a mahse hetiang ang hi a hma daih atanga an lo tih dan thin a ni a. Aw bawihte eh a den em mai a lian ropui si ah tihian tlem a awlsam deuh nan bike in tihian an tlan kual mai thin a khatia mihring ina tih kha chuanin tlem in a sawt lo deuh hlek a tihian bike in an tlan kual mai thin a ni mahse khalh hi a har an ti khawp mai a kan pa hian a ti ve chhin dawn a ni a thei ve ngut ang emaw vawi khat an tlan kual sela ka ti thei ve mai ang a tia ti ve dawn a ni. E khai e khai a e en en ang ngawt a ni nange en ang ngawt a ni nange aw. I ti mual pho lo law law mai dawn em mawni le petrol hi a hek em em mai anga tlan kual lei thei si lo hian eee kai a a va buai thlak en ang ngawt a ni lo a ni. Thil hi ral atanga kan thlir ang ngawt hian a awlsam lem lo a tih a han tih hian a tih a han tih chiah hianin a harsat zia a lo hriat thin tih entirna a nih kha aw entirna tha tak tunah khanin ah kan hmu chhuak a ni thil hi a lo a lo awlsam lo va ih a lo hau tak zia leh a lo harsat zia kha tikhan a hriat a ni. Tia han en mai chuanin a awlsam hmel lutuk alawm mahse han a khalh kal hlei thei miah lo kan pa pawn umm a tlu dawn mai a tia maw hei a thiam khawp mai hei chu aw hei kan fu her kha uma biakin bottle ah min dah sak dawn a ni haw veleh fridge a dah nghal loh chuan a hing hma ve ang tawh. A thawk chak ngawt ang. Eee. A hrehawm thei e a buai thlak. A thawk chak ngawt ang tiraw. A van a van tam ve reuh ve chhuak tam ve reuh khawp mai. Hei chengkek ka ei dawn tui dawn lutuk chengkek a al lo a khawi tih a lang. Tih tam angai lutuk lovem tawk em umm hei chengkek. Kawr dan lo buaipui laiin a tui lutuk a nih chu. A thak ve pangai an hmarcha mu hi thak a ni hi chengkek a sen lo a hring. Ka hal chim chep mai ka hal chim chep tawh. Tui lutuk. Aw hei hnah in hmawng sawi kan ei dawn a tui dawn mai e mai ah e aw aw a thlum khawp ang umm tui dawn lutuk a tui in ti em naupang ho kha ui saw fan diar diar mai tui dawn em mai a dul a lang huat bawk sia ka duh e a tui em. A ka duh lutuk a tha aw han chawk teh u aw tikhan chaw rei a ngai em chaw char char tur mi e a kur tai hma maw aw aw haw rawh lawk aw um um. Chaw har em a khal ami aw chawk dawn chiang e khai chawk dawn chiang khawi ka lo chawk ang aw rawh aw lawk aw khawi ka lo chawk ve chin ang eng a nih hi a khal hle mai takah a hei a va har ve an tih awlsam vek miau lo a lai hi a nem a nih hi a sir kha sak deuh. Chuan kur tai a nih hma chu chawh char char tur maw? Hockey fawng te pawh ang alawm le hockey stick a ang tawp. Ui a rim tui tawp mai ni. Hetlai hian a khal tawh. Ui ngawt ang. Khawi lai maw? E e e e. Mawng kaw than in chan a ngai dawn a nih hi. A chho tawh lo kha. A ti chawk teh lo nih kha. Nia ka chawk hne viau lo a ni. Mipa tha nen a tih bawrh bawrh kha ngai. Lo ti ve dawn nge. Mipa tha ngai a. Aw. Aw mipa tha ngai. Nia hmel tha dawn lutuk. Oi an va han hne tur tur em. Oi an mawng a sawi bawi bawi mai. A va han tha tak. Tikhan a ni tawh ami a dik tawh ami. E. A lo hneh leh lutuk an lo chawk hneh leh lutuk a ni maw? An lo chak mah mah a ni. A hun tak kha ih hriat a ngai ve dawn nih kha. Ngai ve e. Kang phalo mai a pan em. Sen dai nga maw. Umm tihian hei tihian an han tiang a he tha lutuk. Umm a tha lutuk a tha lutuk e umm tunah hianin hei an la chhuak tan a a beh a hnuaiah a beh lutuk avangin an hliau a chuanin tihian an la chhuak zel ta a ni umm a va han tui dawn em. Enge an lo kil leh thap ka tia ka en a khawizu anga an lo siam khawizu ang chiah tura futui an lo chhuan enge hnang a hnang ta ni aw kurtai khawizu an tih mai kha ania a dah that char char theih ta hei erawh hi chu. Hei naupang ho hian an lo kil ui ei sei pawt pawt lutuk khu te ui fan nasa bawk sia an an ui hrehawm thei e aw hei heta mi pawh hi a lo fan nasa aw a tha e haw veleh ih fai deuh a ha nawh tur kan tih kha aw a nih loh chuan in ham muat anga e pawi dawn lutuk. Ha lawi in neih loh chuan a pawi dawn teh mai nia umm naupang tan chuan a thlum chu a tui em ve bawk a ni chaw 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 e fan nasa e fan nasa e hralh theih turin an han buk a umm kg khat kg khat ang vekin tiro te an tih aw tihian buk lung pawh a sial khawp. Mai hei lung dik tak a ni buk lung a va han chiang em hei hi in kher a mi ka ning thei e umm awi a lang a lang tam daih zawk a nih hi Aizawl a kg khat an tih aiin a aw ute hei hi ih ti hianin in zawrh chhuahna a rei tawh em fu hi in in chinna a rei tawh em rei tawh mai a thangkhat lian ni tawh ami e thangthum lian vel a umm awi an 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 zei dun lutuk a nih chu ti hian ah. Umm a tui teh mai nia lo lei sak ve char char lo nakinah keimah atang pawn order ih a lak theih nia in duh chuanin in rawn order dawn nia tui dawn teh mai nia aw thingpui sen hang nen ngei mai hian maw kawr daih chu tui a a hmawr kan bawk tep tawh a nih hi hei ti hian. Tia an han buk zawh chuan a tawk mai dawn tawh ta a ni tualbung hi an taima a nia a khaw mi te ho hi an taima teh mai a nia. Hei kan zo chiah a tunah hianin ahh kg 35 a chhuak a hei hi hralh tur emaw ka ti a mahse hralh tur ni lovin a lo a kal ho insem ah an lo ti a ni an tel khawp mai chuanin tihianin ka la nual ang Aizawl ah hian ka hralh mai dawn mawni le te ka ti a a tui lutuk a tak takin a ih a thlum tui bawk si a khatiang ang kha fu an herh a kurtai an siam dan vel ka rawn ahh tih theih chu a ni a hmuhnawm min lo tih ve ngei ka ring a a nuam ka ti em em a keipawh. Chuanin umm video min lo thlir tu te leh ka channel ah min lo subscribe a video ang ang te min lo en sak thin avangin ka lawm a inchungah lawmthu ka sawi a ni bye bye vek ule.